khi lai tang khian a ron tla a bak pawh khi tatura lo awm nual ani tichuan helai hian kawngpui a rawn in nghat thla a ruau mai a tichuan helai a sathlam in workshop two wheeler workshop thangkung lian a workshop kha a hnawl thla vek ani mihring erawh chu ke chuan a kal thei hram hram a tichuan khulai khuanin a hnawl thla vek a scooty bike nena vai a hnawl thla khi paruk zet a hnawl thla ani lo awm khawp mai lai in sak lai mek hi piro tu ki tein tho nia a del phak lo chia ni hi kong thang lampang ani tikhuan thang lama scooty leng engemaw la turin bungraw la senghawi turin engemaw zat an hnattlang mek ani khulai in chungah khuan scooty pakhat chu awm scooty가 고닥 상황에서 다리도 이런 세계도 너무 kong lai a ngai kung po ding nut mai Darna,